Vangchhia kan thlen lohna KM ruk a ni ka hria ania tunah hian hei motor pahnihin kan kal mek a a hma lamah sawn kan guide ti mai ang min min kawhhmuh tu tur min hrilhfiah tu tur a awm a hma min hruai mek a kan thleng tep tawk kawt chhuah maw kan en tur kha kawt chhuah ropui kan en dawn a ni hei ka passenger ka passenger te hi le in lam ti mi kan ni Hei Sazep khua ania khi ketli lian pui mai a awm chhinchhiah na aniang Tuizem maw ka kha Sazep Sazep khua ani Tuizem ni sin ketli lem ang Tuikhur a niang chu tuizem ni lovin tuikhur Le hei vang chhia Zofate Thlangtlak Gate chu kan thleng a tah hian aw tun tumah hian hei kan van nei em em a helama vangchhia yma hruaitute i min zui bawk a tichuan kan chhungkua bakah hetah helama hei kan chhungte maw aniau nen hian kan kal a motor pahnih motor pahnihin kan kal a kan ri hup hup mai a ni tin a chanchin hria ten Min hruai dawn a, tin min hrilh fiah dawn a ni a chhung lamah. Hei hei ka chu ropui ah kan kal mek a ti hian kan thlang zofa te thlang rawn tlak na gate pui ber hi kan thleng tep a hei kan hmaah hian a awm a chuan hetah kan chho leng a ral ven puk kan tih te. Kan lut chho turah ngai ila. Helam hi eng nge nia? A hei hmanlai kan pi leh pu tena an lung an lo phun an intih ropui ve na an tiang chu an sakah ang chi te Aw khawi maw khawi maw chi thlan lung an lo phun lung ho hi maw aw ni ta khutah hun a awm teuh a khutah hun a fiah deuh zawk in a rinawm a tihian rawn en tu hian tam em tam e aw nitin mi eng zat vel nge rawn kal thin tlangpuiin sawmnga sawmruk bawr vel te chuan rawn kal deuh reng tun ang Christmas dawn chho atang khan maw. An khan hi an lung dawh hi a milem an ker dan hi a pawngin an ker maw chunia a dangdai em em na chan chu ni. Kum engzat kal tan an buatsaih nge niang le hetiang lung ker ang chi kha upat upat dan a ni lova hemi ASI lamin chuan excavation an rawn neih khan Kan duhai a la naupanga kan an rawn zir chinna ah khan tia hetia meihawl vel mai mai an lei an laih chhuah atanga meihawl vel atanga carbon dating an tih atanga an hmuh ah kha chuan kan rin aia naupan avang khan kan pawm lit. Vangchhia aw kan lawn chho zel a ni kawtchhuah lamah. Nge kan pana tur hi ka enge ka hre chiah lo a. Oi oi chho ve khawp mai hei. Hei ka fanu pawh a ka fanu pawh hei ha tawh lutuk ha tawh lutuk ha tawh lutuk. Khaw mai ham nang ha lo ma. Ral ven buk lam kan pan e. Okay. Aw ka pu i hming khawngaih in mi han hrilh hmasa ta che. KC Khum. Tin het heta cheng mawi ni. Aw ang chiah cheng. Aw in i awmna rei tem in chenna rei tem ta hian. A rei ve te kum 30 chuang chu ka awm ve ta. Aw i hre viau dawn tih kha chiang sa le i hnung lamah sawn saw thil bawk ang hian a awm a. A bawk run mai a ni sawng te saw a hriat a chak awm riau mai eng vanga khuar nge a nih te helamah hian a theih chuan ni a bul hnaiah hian han kal ila thla te lah ila maw ni e mi han hrilh fiah che tle a fiah zawk nana tuna kan awmna hemi kan ding lam atanga sawtah vang chu ka hmun hlui thleng tuna vang chu ka awmna thleng sawn hmun hlui vek a ni a khulai khu an khawchhak lam kawt chu a ni a khulaia khawn nakinah lungphun kan hmu ang a chuan khulai tang khuan tah hian kawng kawng a rawn chhuk thla a kan hnuaiah mai khuan tikhuan a kal phei a khitah Burma ah a chho a chutiang chu kawng pahnih a kal a Burma ho chuan ral ve ai thlang tlak kawng an lo ti a ni hetah kawtchhuah ropui atanga Burma kawng chho pahnih khi Burma ho chuan thlang tlak kawng an lo ti a, chu kawng chu khutah mai khuan a kal ta a. Chuan helaia puk kan hmuh hi hei hi lung pakhat a ker a ker kuak a ni a, ral ven puk atan an ker a ni. Chu chu a fiah nana Dawnpa ho ti ti ah chuan Vangchhia chuan lal ropui tak a awm a, a khua leh tuite chu ral venna tur puk a ker tir tlut tlut a. Dawn lal sai lui pawh in vang chhe lal tih lawm nan a khua te chu ral ven puk kerpui turin a tir a tih hi a awm a ni. Chuan hei lung pakhat a ni a, ama chu lirnghing te a lum te a vawt te in a nuai a nuai a min dawn a lo bal zeuh zeuh a, a min chhe tak ngel dawn a, a chim chhe tak ngel dawn a tiin Archaeological Survey of India ten ti hian cement leh hmanraw chi hrang hrang chawhpawlhin an rawn zut pum ta a, lung sakhat kha tunah tak hi chuan a ang lo zo ta a ni. Chu chu central duh dan a ni. Central an duh dan rawn ti miau si a. Tin, helai ram hi Central India in National Monument atana historical site ah an lo la a, keini lah kan thu tawh bawk si lo. Chuan heng puk te hi hmanraw tha tak tak hmanga ker an ni a, heng hun lai hian hmanrua pawh tha tak thir hmanrua an nei tawh tih hi a chiang a ni. Tin, tun hma chuan pi leh pu te sawi dan chuan heng chhin te hian Heng puk te hian chhin a nei a, chu chu kan pi leh pu te inti chak vak khan an lo lum thla ta a, keini ina kan pi leh kan pu te tih han tih loh thei ni lova kan nu leh kan pa te khan kei pawh hi kum sawmruk ka chuang el awl tawh a, chuan Hei hi an ral venna hmun chu a ni. China ka sawi ang khan khulaiah khuan kawng a kal a, chu kawng kal chu chuta tang heta tang hian khulai kawng khu a fih em em a, ta tang hian a ral an lo veng thin ta a ni. Heta tang hian maw? Chuan zawh belh tur a awm em? A hei hi a ni leh an in phenna nge an birukna deuh ber mi engzat te nge biru tlangpui tih te eng ti hian zanah te hian an riak nghal mai thin nge? Zanah hian an riah nghal kan ring deuh a, riahna tham khawpin a puk hi a zawl zau a, helai a puk la tha ber la him berah hian pariat kan mu a ni mahni khan. Pariat a mut theih daih mai ni. Amaherawh chu tlem chuan kan tawt deuh a, tum leh deuh chuan a ni a. A dangah pawh hian hei mut hawl hawl thei a ni. Amaherawh chu tah hian a riakin nge ral an ven, an riak lo tih chu kan fiah bik tawh lo ni thang thar hi chu. A nih chuan Mizo te khan eng ral te nge an hlauh tlangpui heta. Mizo hi lula hnam kan ni lo va, amaherawh chu eng emaw thu hla inbah sual avang khua leh khua han in mu leh ar te chu an awm a, chutianga indona na na chu ral an ni lo thei lo va, hnam dang pawh an neih dan ve tho a ni a. Hei keini Vangchhia te pawh hi kan van nei a, hetah ral ven puk tha deuh Nei a ti lo hian ral erawh chu kan neih awm reh reh hi pi pu atangin kan hre lo va, chuvang chuan an ral veng pawh hian thla muang viau chu kan ring. Umm nichina kan sawi ang khan hemi kan hma liam atanga saw mi thleng sawn hmun hlui vek a ni ta a, khulai khu an kawt chhuah khawchhak lam kawt chhuah a ni a, sawtah sawn khawthlang lam kawt chhuah a awm a. Tin tunah hian Laituma nu lunglen tlangah kan phei ang a, umm Ti hian kal pawhin Zofa te thlang tlak dan te kan sawi phei ang a. Zofa te hi Burma atanga Tiaukana thlang tla kan nih hi tuman kan hnial thei lo kan pawm thlap a. Chuti a nih chuan Zofa te hian engtin nge thlang an tlak dan? A hnam hlawm a tla te, chhungkaw mal a tla te, a huho a tla te, lal leh an hnung zuitu te avanga thlang tla te pawh an ni hlawm a ni. Tin, engvangin nge thlang an tlak? Helai zawhna hi a pawimawh khawp mai a, a lal berah chuan Pathian remruat a ni. Lalpa rorel a ni tih hi chu thu dik awm sa ni reng mai. Amaherawh chu thih puk puk avangin thlang an tla pawh a ni maithei. Kawl an awm lai hian thih puk pukna an tawng a ni maithei. Hla thu ah kan hre thei a ni. Vawiin thleng hian Mizo hla thu ah chuan kawl a awm lai lian lo hrang tih te, kawl a awm lai lian tlang tin dung rawn zui van duai kan rawn ah ser ang cham e tih te hi vawiin thleng ah Mizo political uat a la ni reng a ni. Helaia Mizo tawng hausakna hi tlem kan sawi deuh ang a, awm lai a nih chuan kawl a mi a ni a, puan a nih chuan thlang puan a ni a. Hmar a awm lai, chhim a awm lai, thlang a awm lai hi thihna sawi nan a awm thei lo a ni. Chhak a puan, chhim a puan, hmar a puan awm thei lo a, thlang puan tih ngei ngei a ngai bawk a ni. Chu chu thlang tlak chhan pakhatah a ngaih theih a. Tin, rote kawl a sepa anga lalhran neih lalhran neih duh hrim hrimna ho neih duh hrim hrim avang pawhin thlang a tlak thei a ni. Entir nan Lalvunga khua atang ngeiin Sanglur te pawh khawzimah an kai a, tihian hla an phuah a ni. Tlangin lo ngai rawh keimah Laldolur pa khua tha lah khawzim tlang hi ka tlang te an awm lo. Laldolur pa ka kai ang khua tha lah Lallai-ni khua anga dur lovin an ti a ni. Chuti anih chuan lal hrang nih hrim hrim duh vang emaw, tin ho neih ve duh hrim hrim vang emaw khan thlang a tlak theih bawk a ni. Tin, an thlang tlak danah hian hnai te atangin sawi tan ta ila, hmar ho kha thlang an rawn tla a, hmar ho hi hnam hlawm min thlang an rawn tla a, vangchhe ho chu vangchhe hmunah hian an awm a, vun thleng hian vangchhe khaw hming a pu hlen ta a ni. Chuan lei rih haw an rawn tla thla leh a, rih dil kam an awm a, rih dil hming hmasa chu lei ri dil a ni. Mahse tunah chuan lei a bova rih dilin kan lam ta a ni. Chuan chawnchhim haw an rawn chhuk thla leh a, champhai zawl kin an awm a, champhai zawlah sawn an tam an ching thin a, an chhuahsan leh hnuin chu an tam an chinna phai zawl chu An han sawi a, an ngai ve a, an ṭam chinna phai, an cham phai an ti a, tunah chuan an a bo ta a, cham phaiin kan lam ta a ni. Chutiang ho chuan ruan ho rawn chhuk thla leh a, an lalpa chu lawi a ni a, ruan tlang khaw lu ah sawn an awm a, vawiin thleng hian sawlai kawn saw lawi kawn na la ni reng a ni. Tin, hmar lal ah ro ro hian ruan tlang lal ti mai ang. Sawlai lawi kawn lal lawia chu a hming thang ber a, vawiin thlengin a hming chu Mizo hla thu ah kan la hmang reng a, lawi ang thang tiin vawiin thleng hian a hming te chu kan la ro chun a ni. Chutiang chuan khawbung ho khawbungah, pakhuang ho khuang leng ramah, kangfing ho sih mit kamah, khawzawl ho khawzawlah, tualpui ho tualpuiah, zote ho zote ah tikhan Hmar ho chu a huan thlang an rawn tla a, a hnam hlawmin. Sangkhat zakua sawmnga panga a lal tlawm khan khaw sawmli pahnih niin ka hria lawm kha, ka sawi sual mai thei chu erawh chu. Chumi hnuah hual ngo luah chu a rawn tla thla ve leh a, hmar hmun ruak vangchhiah chuan umm hmun a rawn beng bel leh a, chutih lai chuan sailo ho chu tiau chhakah an lawm a ni. Mahse, upa te sawi dan chuan sailo thlang tla tur hi tang ang a ni an ti a, an thawm hian a em em a. Chung sailo thlang tla tur lo tuar ngam loin hual ngo luah tua leh a kaihhruai te chuan darh zo ta a. Vawn thleng hian luah tua lalna tlang chu a bo hlen ta a ni. Chumi hnu leh ah hetah AD 1720 velah Sailo lal. Lianlula a rawn chhuk thla ve leh a, tan hnuai ram tha a rawn zuan a, tan hnuaiah a pu ho a an vang laia an hmun hlui umm kan theihnghilh lawk aw Chawngtui Sailova ho a vang lai taka hun an hmanna ka u Sailo ka ngai mang e Chawngkhua kan vang lai an tihna hmun chumi khaw hming chawi chuan Chawngtui an rawn din leh ta a. Chu Chawngtui atang chuan an chhim phei leh a, sawtah chhim Chawngtui an va din leh ta a. Chuan an thlah te kal zelah hetah Rohna a a lo chhuak a, Rohna a fapa Lallula a ni lo, Rohna a khuaah chuan fan ai ro reh lova Tiau chhak atangin a rawn ka thla ve leh a, Rohna fapa nen inkawm tawk chiah an nia Rohna fapa Lallula nen. Chuan Rohna an Lallula pawh tlang hrang chang tura a duh ve avangin tlang hrang a chantir a, a rualin a unaupa fan ai ro reh lo chu a lal ve ta a, Iva hnarah khuan a ni. Chu chu fan ai lal lo intan dan a ni. Chumi hnu leh ah chuan Pu Nikual te an rawn chhuk thla a, Pu Vanhnuailiana in atangin umm Pu Vanhnuailiana thla zar hnuaiah Pu Vanhnuailian te nen chhak do dun turin Pu Nikuala a rawn lal leh a, chuti chuan Zahau lal ram a lo indin leh ta a. Sangkhat zakual sawmnga panga lal tlawm khan Zahau hi khawnga an la awm a ni. Chung chu a indawt dan te te a sawi ni lovin hei kan hun te a tight a, hmanhmawh takin Mizo lal ram din dan tlangpui kan han sawi a ni. Chutia hual ngo luahtu ah an darh leh hnu chuan hual ngo ho chuan rawn tla thla nawn leh a, khutah khawthlang an zuk thleng a, khawthlang atangin an rawn chho leh a, chho zawngin an rawn kal leh a, a tam zawk chu Tiau ral an kai chho a, Tiau ralah khian hual ngo khua hi khawsawmnga pahnih vel an la awm a ni. Chuan Mizoramah hian khawriat ah lalna an la chang pha a ni. Chung chu Mizo lo to Mizo Mizorama lal dan tlangpui a ni a. Tin sawtah chinzah chhim lam lal ho sawn Mizo Sailo hi tum hnih a indo va, a lar zawk chu chhim leh hmar indo kha a ni a. Kha kha Sailo leh Sailo indo nan hian lam tang te chu sawi vek lo ila. A hma khan chhak leh thlang indo a awm a, chu chu Sailo leh Sailo indo na bawk a ni a. Chu chu chhak leh thlang indo tih a ni a. Chhak leh thlanga indo te chu Laltuaka thlah te leh Lallula thlah te an ni. Chuan Laltuaka thlah te chu hetah an rawn chho zel a, Tiau kamah sawtah Muallung atangin Vangchhia ah Tlangsama Ngurah tih hian an zar pharh ta. Ngur lal lal sang tih na tangin chhim lam ah chinzah ho lal ram an va zawng a, an va din ta a. Chhim lamah chinzah lal ram a lo ding ve leh ta a. Chinzah a an milar te chu Dokula te ho khan milar te an ni. Chu kha kha Mizo thlang tlak dan tlangpui leh Mizo lal ram lo din dan tlangpui a ni. Tihan zawh tur a mem. Awm lo ve, awm lo ve. Heng lai bawr vel te hi eng nge in hman Chuan tuna kan kalna hi lai tuma nu lunglen tlang a ni a. Dam teh a kan thlen thei theih chuan tah sawn sawi tur a tam em em mai a. Ni a sa dawn chauh leh khulam khu khu. Lai tuma chu vangchhe tlangval hmeltha hmeichhe thei tak hi a ni a, er tham khawpin a hmeltha a, er tham khawpin hmeichhia hi a thei bawk a, chung avang chuan Tiau lipuiah tih hlum a ni a, chuan hmeithai fa a ni a, a nu a lung a leng em em a, chutah kan kalna tur tlang atang hian a fapa thihna Tiau chu nitin a thlir a. Nitina lungleng taka a fapa thihna tiu lui a thlirna hmun chu vawiin thleng hian Laituma nu lunglen tlang tih a la ni ta reng a ni. Chuan nakinah hun kan nei nge maw ka sawi bawrh bawrh zel a. Sawi rawh sawi rawh pawilo. Khulai ah khuan tuaisial buan hlumna a awm a, chungte chu nakinah kan sawi anga Engatinge buan hlum a nih? Kan hma mek hian nakinah kan kawk ang a, tuaisel te khua chu a awm a. A u lian deuhah erawh chu a nupui nen fa an neih hmain an zin a, dam takin run lui an kan a. An rawn hawn lamah chuan run tui a lo lian a, a nupui tuai chung chu run tuiin a la ta a, lian deuhah chu a lung a leng em em a. Chuan natna in a tlak bawk a, rei dam a lo in a thi ve leh a, chuan lian deuhah hian thlah a nei lo a ni. Chutiang bawkin tuai siala pawh hian thlah a nei lo a, a tlangval laia boral a ni. Khatia thi leh dar te an lo neih khan an lo tlang tla ve a, an khua atang khian tiu kanin vang chhiah hian an rawn zin a, a u lian deuha chu a haw leh mai a rei cham loin a nau tuai sila chu an cham deuh hlek a, chutia rei tak an cham hnu chuan a mi zia a lo lang a. Ah sawi hreawm a ni nge ni lo ka hre lo a, a zah thlak nge thlak loh ka hre lo a, mawngkaw hur a lo ni reng a, kan pi pu te khan mawngkaw hur hi an lo thin hrik viau a ni. E hetiang te chu dam tlak a ni lo ve, amah chu ral a ni lo va tih han thah mai kha a remchang si lo a, umm Mizo culture pangngai takin khualfang buan in an buan a, lal inah emaw Zawlbuk emaw buan lovin kawt chhuah an buan ta a, a thih thleng an buan ta a, chu chu Tuaisial te unau lo tawp dan chu a ni. Tin, tuna kan kal tur tlang hi a pawimawh em em a, kan nu leh kan pa, kan pi leh kan pu ten thawnthu ka hrilh ang che u aw, hmanlai hian pi hmuak hi a awm a, chu chu an khua hla phuah thiam ber a ni a. An khua ten e pi hmuak hi a hla phuah tha thiam dan em em hi thang thar phuah tur a awm dawn hleinem haw u a nung chungin i phum ang u an tih na hmun te lian deuh te unau hmun te khi tah tawlh loh puan lo chhuah na te tin chibai tih tawngkam lo chhuah na te chhuih thang vala tih tawngkam lo chhuah na te tin mizo hlang hming thang tak. Hau hai hlang kan tih te, tin Mizo thlan hming thang tak tian hrang thlan kan tih lo chhuah na te hi a inkawh hmuh theih vek a ni. Thawnthu ka hre lang chu aw an tih kha helai velah hian a tam ber chu a lo awm a. Umm. Helai bawr velah hian maw chu chu? Aw helai velah hian. Aw. Ka thinlunga pawimawh ta em em chu Mizo history rewrite tih hi a ni. Mizo history rewrite tih hi ka duh ngawih ngawih a, tin Mizo kan tih hian eng chin nge a huam? Ka thinlungah chuan a huam thui em em a, Bible ah an tan chenna turin ramri te a kham sak a tih awm a, Joshua hova Israel hnam sawm leh hnam hnih ten Ramri an insem te kha a sawi te pawh a ni mahna. Amar chu ka thinlungah hi chuan Lalpa chuan ramri hi lui te tlang te ni lovin zia in a kham a ni. Zia a kham avangin Zofa te tia ka thinlungin a kan kawh tir hi a thui viau a ni. Chutianga ka thinlunga Zofa te tia an chenna chin kan ram kan tih reng reng hian Hemi ṭiau hi ramri ni lovin ram lai a ni. Umm tichuan ṭiau chu kan hmu pha ta a. Aw ku khu maw ṭiau chu. Aw. Eh a lawn theih mai em ṭiau atang khu khuan helai hi a lawn chhoh theih mai em? Hei lawn chhoh theih mai e. A lawn chhohna kawng a awm a ni maw? Eh helai khu a rawn let leh kha ngai e. Aw hel khu ta ku atangin maw? A nih chuan darkar ang zat vel nge lawn Nan hun sen ngai ang. Eh motor a kal hi vek hi ania maw? KM nga an ti a min kha le. Eh ai aw aw ngai lo thian tawng hi tawng char char ber aw. Tihian Laitum a nu lunglen tlang chu kan thleng ta a, khu laia kan hmuh khu Laitum a thihna Ṭiau li Ṭiau lui chu a ni. Tihian tunah erawh chuan British te avangin British sorkar Kumpinu sorkar avangin Ṭiau chu ramri chan a lo chang ta a. Hetia kan han hmuh a, a hniam lai ber lui lo kawi nguai khu Ṭiau chu a ni ta a. Aw khumi khumi khu maw khu maw. Khi lam zawng hi chu Burma ram tunah Myanmar kan tih tak chu a ni ta a ni. Chuan kan pi pu Ti thawnthuah khan saw laia a lang lo chin chiah a lang lo pawh kan sawi deuh a ngai. Saw lai saw Hualngo Lal ropui leh Hmingthang Lalvunga Lal hmeltha a tlangval hmeltha pawh lian chi a. Lalvunga'n ka lian a ti far zawl a luh a luah sual a chang sil 30 an lai an tihna Lalvunga lalna khua kha a ni. Chuan khi laia Ni liam turna a chhun dek dek a chhunna hnuai tak khi lian deuh te unau khua chu a ni. Chuan khi lai tlang hla ber chhumina a thuai hmar a hnuaiah tak khian san zawl a awm a, chu chu Lersia khua tih thin chu a ni. Chuan khi lai kawn zau ber khi Mizo chuan sa te hi buannel an piang a chawng tin lerin a siam a ni an ti an tih fo thin buannel ram chu a ni. Chuan khu laiah khuan dil a awm a hauhai dil chu chu hauhai hlang lo chhuahna a ni a. Khitah Burma atanga lui rawn chhuk thla in a ṭiau pawh na tak khu hmanlaia chi an lahna chi khur hmunpui tak chi thar a ni a. Chu chu chibai tih tawngkam lo chhuah na hi a ni. Chuan hetah kan hawi chho zel anga saw lai saw satawm a lo lang ta a, satawm saw Mizo tawngkam mawi tak mipa te insawi lungrun ve na chhuih thang val a tih tawngkam lo chhuah na hi a ni. Chuan sawmi piah hratah sawn A khawhming ka khua, Hualngo khua a awm a. Pu Darhnawka chu pasal tha, Darhnawk Sakeia ngo a nei alawm an tih thin kha a ni. Ani hnen atang hian Mizoin tawlh loh puan kan lo nei a, tawlh loh puan ti chhuaktu a ni. Tin, khi laiah khian a hla ber tlangah khian khimi liamah khian khuang li a awm a, an nal chu tian hrang a tual lawt a ni a, Mizo thlan hming thang tak tian hrang thlan lo chhuahna hi a ni. Chuan khi laia rangva in pakhat kan hmuh ve ve khimi chunga mual lo pawng ul khi thim deuh map. Ka hmu. Khimi liam chiah khian kawt sei a awm a, chumi kawt sei chu han pel zeuh ila hmun hlui a lo awm a, chu hmun chu ngen te ho hmun a ni a, an lalpa chu Chawngchawna a ni a, an lalfapa chu Lalmanga a ni a, a nu Lawmruihni chu Lalmanga nu Lawmruihni thenkhat chuan Lalmanga nu hlawh rawihni te pawh an ti tho va, Mizoram a ni pawimawh tak. June ni 21 Lalmang nu lawm ruih ni tih tawngkam lo chhuahna hi a ni bawk a ni. Chuan chumi piahah chuan Chawnghawih a awm ta a, chu Chawnghawih chu Sailo thlahtu Sailova a vang lai taka awmna a ni a, hla ah ka u Sailo ka ngai mang a, Chawngkhua kan vang lai hrum sawm pal ang kan danna tih te pawh hla a awm a ni. Chuvang chuan kan nu leh kan pa ten a thawnthu ka hrilh ang chu aw, lian deuh a ti unau hi an awm a, lal ropui tak lersia awm a an tih fo kha sawlai vel sawn ni ta a ni. Chuti a nih chuan kan Mizo historian lian pui pui panga te khan Mizo thlang tlak dan hi an ziak a, a ziak hla berin AD 1720, a ziak hnai berin 1790. Chuti a nih chuan History kum chuan a la upa lo a ni kan thlang tlak hi. Kha kha helai atanga kan sawi theih tlangpui ni se la, engmah sawi tur la tam ropui si. Tuna kan awmna he waiting shed te hi lai tuma nu lunglen tlangah hian chuan fo a nih avangin Serchhip Gulis intih hian tlawm ngaiin waiting shed an rawn sa a ni. Ani chuan sawlai sawn thla lang deuh mai ka hmu a, enge awm? Saw saw lai tuma nu lunglen tlang tih A kal apiangin an hriat theih nanah ti hian a hming kan dah a ni. Aw, Laitum a nu, Lunglen tlang. Art and Culture ina min rawn sponsor a ni. A ropui hle mai. Nichina Nichina chibai rawn chhuahna kha kha engtin nge rawn chhuah dan vel kha an sawi fiah leh la. Lo chhuah dan te tin tawlh loh puan phei chu ka ngai pawimawh a. Hei Pusi chhawn val te pawl zui kawl nei te ho in heti a lo. Tuna kan awmna hi kawt chhuah ropui kalkawng rawn. phei zela Zofate thlang tlak gate hmun a ni. Chuan helaia kan hnunga sketch hi sketch map hi umm tun hmaah vangchhe luah hmasa tute lo luah chin ram a ni a, tuna heta de thep te hi tuna inding te a ni a. Hei hi khawchak lam view zawng a ni. Chuti a nih chuan tuna vangchhe hmun nghak te hian hmanlaia vangchhe hmun hlui hmun nga thena hmun khat kha kan luah pha lo a ni. Chuan helai hi kawt chhuah ropui a ni a, kawt chhuah ropui a nih chhan chu nichin lawka kan sawi ang khan Helai atang hian kawngpui hi khitah Burma ah pahnih a chho a, Burma ho chuan thlang tlak kawng an lo ti a, chuan hetah tuna kan hma lamah hian a phei leh a, Eva a kan a, tan zawhah lurh zawhah a phei leh a, Farkawn ho chuan lung rah bi an lo ti a ni. Chuan pakhat heti hian a phei leh a, Sazep ho chuan Vana kawn an ti a. Hetah Dungtlang ramah, Khawbung ramah, Khuangthing ramah, Sai Sailak ramah, North Vanlaiphaiah, North Vanlaiphaiah te Sailakah te te chuan mi rawng kawng awr, mi rawng lam lian an lo ti a ni. Chuan pakhat hetah hian a chho leh a, khitah Sazep khawluah, Khuangleng khaw hnuaiah, Champhai Zawlkinah Champhai ho chuan vai lam lian an lo ti a ni. Chuan pakhat hetah kan hnung lamah hian a phei leh a, Lianpui ramah Lianpui ho chuan Mirawng kawng or Mirawng lam lian an lo ti a, Sesih field hnuaiah Sesih chuan Mithi kawng an lo ti a, a kal phei zel a sawtah lung rahbi ah Mizo upa in a hruai kawn an tih chuan a hruai kawn khawthar An chhim lampang kawt chhuah kawnah tak sawn a chhuak a, chuti ang kawng lian pui pui, thui pui pui paruk chu he hmunah hian a lut a ni. Chuan chung avangte chuan leng a vangchhe luah hmasatute hian kawt chhuah ropui an lo tih a ni tih chu kan hriat dan a ni a, tin a awm pawh kan ti a. Sawtah sawn kawt chhuah dang khawthlang lam kawt chhuah a awm a. Chutah pawh sawn lung tam tak a awm a, chung lung te erawh chu tunah hian kan la bo zo ta, hmuh tlak a awm ta lo a. Keini avang chi hi kan mawl a, amaherawhchu chu kan mawl hi kan zep lo a, thil pawi tak kan lo tih te, heng te pawh hi kan sawi biah biah zel a ni. Kha kha kawtchhuah ropui hming lo chhuah dan chu a ni e.